ole rapjung channel chung kwate chibai le vek ole high court in phiar ruk na episode ni na ngai thla ho le ang o an manta kalhen kut alo hnai ta a judai ram mi pui te chu an hlimin an phur hle to a khwaljin te chuan Jerusalem lama kalhen kut mang turin Jerusalem lam chu an pan chur chur mai boka an sabeng tung le sanghong sei te chuan puan than le bungbel ilo le nepnoi chitin reng mai chu an phur thur thur hlama kalhen ku thi kum khat chunga an hun nga hlel le nuaman ti berani a thian tha le laina te lim taka an intlo po na hun ani a achang chuan jin ho nan te khopui lama lim taka into khom na hun atan te an mang bok thin chutiang taka lim na ni le lom na ni chu ni thin ma se hemi kum hi chuan nga hlel na engamo bik tak an nei tlat mai kutna a chuan Nazareth Isua alo telve tur thu te chu thingtlang lama te po athang na sa hle to a Jerusalem lama po mitam tak chuan athil makti muchak le azirtir na ngai thachakin an ngak lel hle to boka heng thu zong zong te hi en thatu te chuan Anas le Kaifa te hnena chuan an lo report chen mai boka Nazareth Isua chu Jerusalema alokal ani ngat chuan an kut atanga tal chhuah tir chu an tum talo hle ani an lo soilok to le be seilok to ange in Nazareth Isuan Jerusalem khopui aron pantak thu chu alo thleng le ta Kaifa le Anas te pani po chu room pakhata hian an thuduna chuti lai chuan hagya tha chu samtha nok noi le ha tholop hlop chungin chu ruma chuan aron tlan lut rok mai boka ti hian aron report le ta a tuna hian Nazareth Isua chuan Jerusalem khopui chu aron pan me kani mi puite la chuan hei hi Nazareth Isua chu ani ti in an lo lom em hlom le ngal sabeng tung no chunga chuangin khopui kul kongka a chuan alo luta mi puite chu hlimin an awrual dual maya hosana lalpa mingalo kalchu a enga thole chungnong bera khian hosana ti in an lo awa then khatten alo kal na turatan an puan te an lo pha boka ati a hagya tha chu thok po atholei theilowa ma se pui thiam lal ber chuan engain nge angai tia an tim de hlek no chuan mi puite chuan an zui huaya hlate sa in an awrual dual boka ti in a han chhun jom le a rei takan soinu chuan temple atanga lokal hagya tha mitir pakhat lo lut chuan an thu soilai chu aron ti khai lakta a kong kabula chia hlo lo om chu anam kiang roka mi pathum te lo thutna hmuna chuan alo luta mumal lo takin athu hriat ang chu a han soi ta buana temple ati buar chuar zo vek to tangka thleng tu te do kan te thu ro te bazar te a thil engkim ati dar sar zo vek to anti zunga Anas chuan thutna ko mu pa in Simon man mo su han soi chiang kwang deute engthil nge thleng le tapeka a hanti a Simon chu mi pathum te lo thut bial lai na chuan a thu ve ta a Anas bok chuan hagya tha in akal san tak nu che a thil om dan zong chu han soi fai vek te ati a Simon po chu zoi in azau thau na le phok lek na chu alo re ve ta a ti hian han soi chhun jom le a temple gate kailon aron thlen chuan asabeng tunga tangin achuka zoi muangin gate a chuan alut ta a ti chuan zentel te hmuna chuan akala thok le khata in chung lam chu apan ta thut maya tangka thleng tu te do kan lam chu apan ngala temple te chu intinei tu om takin a han mel kwal vela an do kan te chu anam thuk sakta a ti chuan luang tiang ala a an thil zor na lam chu apan ta a thu ro zuar tu te chu a hnot dar ta veka mi tu ma akong lo dal ngamla an om hek lo theme ang mia mai an ni si bazar lama chuan akal le a englo zuar tu le leitu te chu awa vodar le ta vek maya ifa te ho po kha ama a chuan an vakal takna a tu man han khap ngam om hek lo ti in chip chiar deuh zokin a han soita a Anasa thin urlutuk mai chu aduk chur to maya mi puite chuan engtin nge anti tak zel ti in a han zot le shama Simon chuan
mi pui te chu hlimin an au tuar renga nuam pu an ti mel kher mai hosana ti in an au rual dual reng mai mole ati a anna se chuan eng thil emotal chu soi nei lo mo nge mi a ang main a khosa jok ti in a han zot le a simona chuan ama chu athu tak mel hle a sumdong tu te a han no dar no chuan mi pui te chu zirtirin mitam tak te chu atidam boka he thu a soi hi ka sia a ka in chu tong trai na in anti ang ti zia ka ni nangni ero chuan suam hmang te pu ka in siam jok thina ni ati a mi pui te la chu athu soi ngai nom tilutukin anre thuap maya karon kalsan lai po chuan an langai tha thuap mai ati a chumi tlai lama chuan anas chuan vengwa om fe hian herodalal ina pilata to turin thilpek tur keng am chungin akalta a chung athil ken te chu pilata le anupui claudia pek tur te an ni a claudia tan chuan sol silpuan moi taka thui par tabithi in damaska khwa ami du taka alekha akenga tin pilata ta ne ro chuan rangkachak moi taka chei hi akeng boka chung thil pek te an in hlan fel nu chuan anas chuan athil soidu le shetir du te chu ka pa deuh tak hian a han soi tanta vo in chu hlim hlop na dang lambik deuh tak alo thengtlat mai le boina ten om tak kan la tok mayang ti ka hlau tangot mai thalera thusil tu pakhat tu na kan ku tron mang hian om ve a mi puite la chuan an achil ani ngot tamai si a hei hi Israel telal ani ti in an au tak duala kan la thunun thei lo hial po ka hlau ta pilata chu alangoi tarenga amit meile khosa zia a rom mi ten Jerusalem a thil lo theng chu an sheve thawani ti lan tir tum tak hian a han mit mei boka Nazareth Isua chanchin kha anilom ni isoi voina khopui alo lu dan tele tempula akhosak dan te kha kalo sheve vek takasin ti in pilata chuan anas chu athu soi ti top ti hriat tir pa deuh tak hian a han ena bazar chungchang a soi laya anas angui mel an mo chuan atihlim hle a inaute ho chunga po achemoi lo hle anilom ni antile shama anas chuan kapudu tak bazar lam thil phei kha chu kalo ngai to telwak jok leinem minti khol kham tu tak jok ero chu nangle ithu nei na hial po hi dodala anla heldu mai kan hlau dewani ka ngai dan tak phei chuan ti hlum mai chi a kalo ruata sin kaifa po in Sanhedrin ho rem ti na ala to nge asin ativeta a pilata chuan enga tinge chu tiang si in ti hlum dai to mai lo a han ti vele a anas chuan kapudu tak aru langin kan soi mayenga mi puithin kan ti ur mayang ti kan hlau dewani rom sarkarin achung thu hirel jok se thadonin kan cheta a achan chu kaisara thunei na le lalna hi apoi salo hle a chu ba ka ama chu juda telal angin a in soi fo bokani a han ti vele a kaisara thunei na hial po apoi saklo thu a pilata ngai dan le chan na chu ana sa be sei le nga berani a pilata chuan engtika nge ro rel sak turin ka hne na in ron hroi theyang a han ti ta a ana su tle mazak deuh ni hian langa arang thei ang berin ani mayang zan in hian mi pui ho zinga ta hruai bo kan tum alo ti thuaya pilata chuan chu zong ita na thil har sa ani ka ringlo ichia hlole aru ka en thlatu ida ho te nen chuan iti thei mayang ka ro rel na hmuna in ron hruai thei thuai ka be sei ativeta a kalhen kut kar ni hni na le ni thum na chu anas le kaifa chuan isu an man dan tur lo ruwa man nan an mang tangkai ve hle a ma se chu ti lai chuan Nazareth isu chuan mi te zirtirin le sadukai le khaziak tu te zo na tam tak changin tempula ahun amang ni tin ve tho boka ma se zan lama akhosak na mun an hriat theilo nan khwa alo tlai lam deuh ta ti a hian apil bole dai thina ani thumni a hagya tan anas a hne na athuron thlen chuan be sei na thar asiam sakle ta a hagya tha chuan naktuk zan hian juda iskariot anen kan in mudona sin ati a anas chuan chu ngei chu ani chu kanta na be sei na thar lo lang le ta chu
hagiat rem chan lo na engma inei turani lo poisa tam tok kengla a then chu ipe anga a then chu nangin ichang ve bok don nia atita zunga hagia tha chuan athu soi chu angai tharenga ma se anas a hel hol zataruai lam chu ngai sakte chiam o min alang lo ma ni in rin tok na lian tak anei ve tlatani atuk zana hagia tha le zuda te in mu po chu hagia tha be sei ai ma in a ol sam ta jok nge a poisa lama han in dor boy te chiam an nei ran lova hagia tan om tok ni a hriat a han hlan ang chu zuda po chuan soisel lem lovin apom ve maya an rim ruat na le an rem ti dun thil chu a ol sam hle a zuda chuan kalhlen ku zan ria chu isua le zirtir som pani ho tenen an kil tlanganga zan re an kil ho zo chuan zuda chu hagia tha hne na alo kalang hagia tha po chu puithiam lalber sipai ho tenen alo in ring vek to ang chumi no chuan zuda chuan khoi hmuna nge an man thei don ti chu alo hrengei to bok turani hagia tha chu ana san hne na zuda ne na anin kom dan chung chang thu thlen tura atuk zinga ana salal in alo thlen chuan ana sapo chu alo tho to a darkar khat zet chu in sing saknan hun alo mang to nge a hagia tha chuan sipai somthum emovel tal chu kamamo don ani azui tu te kha lo so sang deuh po ni se kan hme mi mai theinan a hanti ta a ana chuan sipai somthum em chu kan nei lo ti ishereng ani lom ni ma se chia hlo mi po ho hi iswai telanga ani mai an om lo chung chuan chia hlo mei che ho po in gate chu an lo veng ve to mayang chu ati a ti chuan ati dan tur tlang pui te chu an han ruwa man felta a hagia tha po chuan anas chu lungai taka in ngai to turin a chwa san ve ta a kaifa po chu azing lam in thoina te anei zo chuan anas a hne na thil chin chang ngai chang turin a local ve a anas po chuan an thil lo ruwa mandan le a thil ti tur chu alung ngai thlak dan chu alo hril ve ta veka kaifa po chuan mutmu po tu alo leka a eng hel thu te chu a soi chuak ve boka anas ne na an han thu dun po chu a mela tangot po in a ha in a eng hel hle ani ti chu alang thei maya an pahnih chuan korfual war thiang hlim tak an ha ve a ti hian thutluk na an siam dun ta a kaifa chuan puithiam lal ani na angin iswa chu zo na tam tak a zo tanga chumi zo chuan a chung thu chu pilatarel turin an pele don ani kaifa chuan anas chu a chhuwa santa a engthil tak lo thlengang mo ti a ngai chang pa in tabi thi ne na tlai lam hun mang don turin a in lam apan santa a khwa alo tlai tiala kaifa la chu a om anuam lo tial mai boxi a ti chuan a thu a hnuai lam kot thler chu a thlir vungvunga mi pui beng cheng noi thom chu angai thlenga anu puin alo biak mol po chu ngai sakte chiam o min alang lova tabi thi chuan chuti taka apasalin a han ngai saklo chu alom vak bik lo hle a kaifa engi ti ta nge ka she thiam ta hau lo mai che ka biak mol che po a min ngai sak tak reng lo mai temple rong bol na hi hau tak itilu to kem ni tun hi ipui thiam hnu a kalhen kut lo om voi khatna alani a hau tak deuh po anima na keipo hetiang mi pui nei noi kara bazar kalzia mai hi chu katlin bik lo ani e ati a kaifa chuan athu soi chu angai sak vak lo ti tabi thi chuan a hrerenga enga tinge chol ha dama imut zal mai lo I chau melte lul nen naktuk zinga I hnanga ya kalle angai don si a ati a kaifa chuan nilul love tabi thi thil engemaw ti tur ka nei ngei donin alang tlat ati a eng thil nge ti ni om taka tabi thi mit meng chu a hmurenga ma se ko ther lam chu a thir le ta zoka heti lai hian anas po ama chen na pindan zau pui maya chuan a vei thowa zan chu athim hle to a khwal jin te thom ri noi chu a hre phaviaya ma se simon le hagia tha thom reng hriat tur ala om si lova tu emozok tal chu lo lan to om tak khoilama emo chuan an thang bo dai chu ni angmo chuti lai chuan thom alo om ta noi maya
ana sa tual zol lampan chuan an ron rita chel chul mai le a han dak chhuaka mi puilo in nek tul le zinuai nuai mai chu azuk muta a aza ve vel chu an ron in zui fel hle a aza ve om vel bok midang te chu mu mal lo takin an zinuai nuai boka then khat chuan mei cher an ron keng hlua hloma then khat chuan mol an lek oi hlom boka then khat chuan ngun nam an ron pai fer fur boka chutiang chuan ana sa tual zol chu an lo lut ta a rang takin bathar lam chu apan thlata thuaya hagya tha lo chhonen chuan an in tok chot maya in man theita emni enge boina in tokem alo ti zunga hagya tha chuan kong engkima kan tuang via ve zoda kha rin ain alo makdai maya kati ang chu apom ve maya tangka som thum vel chawa kan inti lung oi tak kha ati a athil ti a chuan bum ne hle a in sha tawang chuan anui vura ana se chuan ama han mu ve reng chu kadu ngot mai a chan chin hi ka hretam hle a ama nge mai han mu chu achak om ngot mai kai fa hne na an hroi lai chuan ka hne na lo om la a that ka ring thil dang deuh engamo ti dun nga ya om tlat mai ati a bathara chuan a kal chhuaka a han hoi thak chuan mi pakhat hruya an phuar an lo ven tlat chu azuk muta a athil mu chuan ati phuzok nge a iswa ero chu sipai ho sa hul le phunuai nuai kara chuan zaidam na le ngil nei na akhat mel puhlia hian angoi reng maya ana se chuan ka hne na han hruai te u ti in thu a han pe a eng zirtir na nge ipek thin hi khonge izirtir som pani ho te hi an om ti in a han zota iswa chuan tun kar chung zong khan tempula wal out takin thu ka soi thina heng mi pui tam tak te po hian an sia ang chu arukin engma thu ka soi ngai hleinem enga tinge tu na taka ka zirtir dan chu min han zo tak chung thil min zot tur chuan enga tinge heta hruaya ka om tak a han ti ve ta char maya ana sa thin urlu tuk chu a mai te po a sen hlur to a chan ngai na shelo ni om takin alanga isua chel reng tu sipai pakhat chu a in herloka isua maya chuan a beng ta chor maya pui thiam lal meu po za lo taka i chan ngam chule ti in a han hau zuya isua ero chuan diklo taka thu ka soyani chuan ka thu soi diklo na lai chu min hril ta cheu chutiang engma soi mangsi lova min ben ngot chule a han ti ve a ana se chuan reilo deu a han thlir vunga hagya tha lam chu a hoile te zoka kai fa hnen lama hruai tir te nangero chu ka hne na local le angche chwa reng turani lawang a han ti le shama zanlai pel fel tan to a ko thler te po chu are de thuap to a khoi molai laya engthil emotak thlen be se ya tukver onga lodak dek ho ti lo phei chu mi mu tur an wang so tle to a mi puisa hok rinoi noi ho chuan tlang sang mun fian rial taka kai fa in lam chu an pan mup mai boka ana swan rorel tu tur te chu I hreve kanga arang thei ang bera mitang chu him taka lal in kan thlen pui thei nan rorel tu tur te hne na khowar vele a kai fa howa in mu khom tur ani thu silvek turin imi te ti rang che tin thil dang le a chuan chechama ama do dal tur thu she tu tur ang chi kha inei to hlomem pahni aya tlem lo ngei thukhat wa ading tur kan nei atul don ani ati a hagya tha chuan engma har satna a om lawang anas ti in hagya tha chuan mani in ring tok ti shet tak hian a han nui pa dewa thil dang enge la om a han ti a anas chuan engdang vak chu om to love thil a hlo tlin ngei na tura kalo thli thlai ve deu ero chu anga yang kai fa tan chuan a thil ti than lo tak alani ve awangin pilata hne na a ma the ang bera kan hruai angai don ani tuna tan chuan tokri ro se ti in an in then tari a mi pui sa hul le rinoi noi mai chuan kai fa in chu an ron pan mup maya tabi thi mu hil nget lo tak mai chu an thom chuan ati hara khumatang chuan azwang tho thuaya tukver kong khar lam chu apan thuaya
tukvera anda chua meu chuan an tual zol za ve ngot mai chu mipui chuan an ron chim hmur maya chutiang thil reng reng chu kum engemaw zat apa hnen a lo chen thin lai po khan a lo la hmungai lova mipui zimur mur zinga then khat te chuan meicher an keng hlua hloma then khat te chuan taltum an keng fer fur hloma chung ho chuan mi pakhat thrui hruala phuar hi tual zol lama chuan an ron hruai mek boka kaifa ve thung po chu apui thiam hnu a hnalian tho masak ber tur ngakin a hma tlai tang to khan alo ngak to a boina siam tu ni an pu te na tho chu thununa ti top chu ati tur alo ni tareng mai mipui ron pun khom nga ka alo muthil theilo wanga a chaw em mai po chu a hre chang to lova isu an man chung changa chuan engma har satna anei shan lova musit takin chil a han chak tuara arol to pa avin hetilai hnaya hian local khom te u ati tuara akut chu mipui cho phurtum ti hriat tak hian a han zap luap boka kaifa chuan a chia hlo zinga pakhat chu a han kwai her loya dan ang thapa thilakal theinan platform le thu thleng sei han lala heng mipui te hi min han chin felpui ngal bokang che ti in abeng bul se ta chuan han awa khwa po awar don trep to a khwa avotin a hnong hle a sipai then khat te chuan anlung al thei pai te chu la chuakin meyan chema an in ailum dar hloma kaifa chuan chung mipui zimum mum mai le mi za sang om khom te chu a thlir vunga a thil ti tur chu a chak vak lo hle a pian ni te chu an sia alo bora a ru le ru chuk tu zong te chu a kham ut hloma rizai noya han in thol lum wang mai chu chak te ma se na tho tur anei tlat si a chutia ain ngai to no lai chuan sia hlo pakhathian platform te deuh pakhathi aron la a chu tual zol top chin kong kabul chia chuan a han hung ngala kaifa chu platform a chuan alona isu alo chel reng tu sipai te hna chuan kabula hian han hruai ro a han tile tuara ama a isu an ron din tir no chuan ti hian a han zot ta a engti kongin nge temple ro pui tak chu nithum chung leka I han din le mai theido na min han hrilte ti in musit tak hian a han zota isu ero chu angoi renga kaifa chuan azo na chan tir tumin atiang ken chuan a han hol vela ma se isu chuan tongkam khat ma in a chang chuang lova kaifa po chuan han ti le vak ngai na te chiam a hrelo hle a chuti lai chuan hagya than mi pakhat mel thar lam deu ron hruai chunga mi pui hnung lama tanga a local hi awa mu a do sana tang chuan a chuka hagya tha te local na lam chu apan tadaya chutia kaifa in akal san tak vele chuan sipai ho chuan an puanin I suwa mit chuan tuama a maya te chuan an hnek ta sia hlom mai kaifa lo kir le ma chuan nui za siam nan tak an lo manga kaifa alo kirle chuan amit tuam kha phel vat ro zo na ka zot non le don ani antile tuara kaifa chuan ring hlel le hlau thong deuh tak hian hagya tha thu hre tu tur ron hruai te chu lo in ring to tura hrilti hriat tak hian a han le hoya ti hian a han soi zom le a kan dan kal zonga zirtir na ipek thin thu lo hre tu te po tuna hian ka hne na an om rengani tu nge han soi ma sajok don a han tile a chu vele hagya tha chuan mi pakhat nung chang ti deuh bial bol tak mai hi aron nam chuaka mi puikara chuan aron petek phei noka ti hian a han soita a kapu ka hrilang che ni khat chu he pa hian lal davida aya aro pui zok thu tempula asoi ka hria ani aron ti ve thata roka kaifa chuan chutiang thu asoi hria midang in la omem ti in a han hoi vel le ruaya an chung chang ngai to lai han nem nget le zwal tura thu hre tu pahni a han ko vel lai chuan a bo ruak chu aza om thei ang berawon tlat adua chuti lai chuan hagya tha bok chuang putar pakhat thi platform lampanin aron nam chuak le tanok nok maya thu hre tu pahni na chuan ti hian a han soya kapu chu thil chu ka hriat dan ani ve haulo davida fapa ani thu ero chu asoya nidang le a chuan cholni a na tho a poilo thu asoi ero chu ka hria ti in aron soi tadai maya
Kaifa po chu mipui zinuai nuai ma chon chuan ading runa amang angruta tan hle maya nang chu tok ri te midang tu nge lal davida aya aro pui thu asoi sia kan la omem ti in midang a han zong le ria be sei takin hagya tha lam chu a han hoi le ngota ma se tu ma ron pen chuak an om ta si lo khwala chu avar tan atit ani tamai boxi Kaifa chuan engma ti felle zo fel mai thei a in be sei talwa isu chu ro rel na pin dan chung ril lama hruai lu a ro rel tu te ma a zo na zo chu thazok donin a hreta a ti chuan in chung an hruai lut ta a ro rel na pin dan chung rila po chuan Kaifa chuan ro rel na chu ala kai hruai ta zela tual zola mi pui sa hok zimur mur zinga ro rel ngot ai chuan than bik tlem te ho zinga ro han rel chu nuamati in thlamuan thak po ati zok hle a isu chu ro rel na pin dan ma a chuan an ron hruaya hruizenin an phuar hlom tlat boka a maya sipai ho nek na te chu avung cher chur to a chau mel hle to a asam te po chu a buai nok deuh nuai to a Kaifa chuan isu lam a han hoya heng thu se tu ten an hek na chahi I chang ve don lovem ni a han tile tanta a isu ero chuan engma in a chang lova alangoi tarenga Kaifa chu a in sum zo talova a han vin tuara pathian nong mingin ka zo ta che mesia chu ini em pathian fapa chu ini em ti in a han vin le ta tuara atopa zong isu po aron tong chuak ve ta a thu isoi te kha nangma hne na mi mai ani ma se hei hi ka hrila che tu na tanga rei lo te a mishing fapa hi pa pathian ding lama a thu le van chhum chunga a local ila mu ang ti in a han chang ve a chu vele Kaifa chu zau thau na in a khatta ti chuan a kor fual tharmoi tak mai la tur chuan atlan tawata a kor chu alai taka a pot thler ta a mai te chu a sen hlur to a tholuama a thin rim zia en tir nan a ban te chu a soi hluau boka ti hian a han au le ta a pathian nung meu po asoi cheta thuse tu dang enga nge kan ngai to ang ni ama thu nge ya thiam lo achangta ani hi ati a ti chuan mipui omna lama chuan a kalta a enge in ngai dan le ti in azot ta a mipui te chuan thiam lo achangani a thingei turani ti in an lo au noi boka ti chuan aveng tu sipai ho te chuan a hmaya te chilan chaka an hnekle ta chor maya chutia mi puiten an han soi salai vel chu Kaifa chuan mo alo chak ai ma chuan mo nuam atile lo hle tamaya alu te chu asai hlok a khop te chu azoi ta ngul hian a sia a chakna zong te po chu luangral mai tur mel alo puta hiala maidang dul le chaw em in thuthleng se ya chuan a thuta nok maya farisai te le midang te chuan makti takin an thlir renga a thil tia in chhir hle ni om tak hian alanga a kor fual po thler tak nen chuan ludom vung chung hian a thurun maya a tholuam boka atopa chuan isua chu rom sipai ho kuta ti hlum tur ani thule rom sarkar dan anga achung thu chu rel ani ngei tur thu anas ale pilatan an lo ruwa man fel vek to dan han hril fia le turin ani po chu ngai aron o thar le theita a he mithila hian hagya tha chau lo chu han phu saturan omlo ti chuan isua po chu khaidia tin an hlinga pilata hnen lama an hruai ta a ti chuan Kaifa chuan hagya tha kalla anasa hnena thil om dan hi vahril thuai ro hriat alo chak viau to ang pilata ro rel na a po mi le sa in nga kha ngai ngam takin omang che ma se mintan puilok ta phot che ati a Kaifa chuan hagya tha oma chuan a kwa a hagya tha po chuan an hle ani aring ngal maya a bedroom lama chuan an kwa lut ta thuaya hagya tha chuan Kaifa chu amut rem fel deuh thlengin an ngak deuh ria ti chuan rang takin anas a hnena kal turin a chuak ta a anas a hnena va thlen chuan zan lama thil theng zong te chu a hril fai ta veka engma zep le mai nei lek lovin Kaifa tlin lo dan te po chu a hril fai ta veka anas po chu thungai thak pa in chhuat la ya avei tho boka anas chuan
ma ni han ken tlang mai po kadu deuh na a ma se engamo chen chu mo phurna alak kha angai ve tlat si a engpo ni se Benjamin angot ai chuan a man tlak zo kange a han ti thang chom ve zel pa ani maya pilata hne na apek thuai chu tha ka ti pui ngot mai hagya tha chuan tun maya khan karon kalsan mai ani a mitang nen po chuan an om dun to lova in sirle lungai om em in ama khuma amude ringot mai ani tanpui lo phei chuan ama in tho po a tho kang theilo ati a chutia an lo ti dun mol lai chuan sia lo pakhathian ana sanne na tabithi thucha ronkeng tu hi alo luta damdoi lam thiam ron hroi ngalin arang thei angbera alo kal theile theilo tabithi in aron zo na hi alo ni a ana sa chuan hagya tha lam chu an hoya nang chu pilataro rel na mun lama kaltala kanta na thil hriat tu la piang te chu lo wa thli thla yang che kalmai chu kala in huam lo dewani hi keima mingin chu ta chuan iwa kalanga ma se thil om dan chu min han hria tir le vek don nia ke chu tabithi min ko nalama chuan kal lo thei kani lo ala nau pang si a alo mang ang palange ati a ti chuan ana chuan ama doctor chorlai isakara chu akova kaifa ina arang thei angbera in mutura shil turin atirta a ti chuan ama po chu in ngai tu amuk tak chungin afanu nei chun hnen lam chu zoin apan veta a kaifa in awathlen chuan tabithi chu alo lom hle a o kapa ilo kal chu kavalom te lul em anat na hi hlau thon omin ka resi ti ngai na tak ka shebok si lo alho ti chu la ka doctor po alo thleng trep to ang ka fanu khonge kaifa chu kan en ve zok theilom ni ati a kaifa chu chia lo hovin amut na pindana anmut dan ngai khan alamu renga athom no po ala hlip lova ma se ama ti lumnan komal hian an khu hluna kaifa mut na pindan thimrek ruk taka tabithi te pa fa an valu lai po chuan kaifa chu alo tho hula alo room hlut reng boka kaifa chuan tabithi le anas alo lut chu alo en renga hriat thamin tong thei chi alo ma se a hmel le mitmenga tang chuan alo chiao aw ve ani ti chu a hriat theya anas chuan muttama chol ha dam amamo ani hi ma se isakara alo thlen hun chuan damdoi te han pe anga a thamayang ti in anas chuan tabithi tong thamwan pa deuh tak hian a han soya ma se kaifa chu anhle ani ti chu a hai ho lo hon le thuai ka ngai tlat mai hagya tha khan iswa chungchanga an thuti tluk dan min ron hril don tlat maya ti in an soizom le a tabithi in chu thu a han hriat chuan angoi tamak maya ama chawadam lo na tak bola nuchia a han le mai tur chu a han ngai to lai chuan apa korfem awwana apa chu abo thopa atap hliama o kapa engatinge heng thil hian apol buai fo che chule isu hian ati chengai che emni kaifa tan po enge chiat na athen sak zanlama ani la in ama zok a in thiar filemin a chol bo dai zel si a tuna phei chuan kan hne na engma asoi thei to hleinem kapa kathapha ngani khonga in min kalsan lo sham te ti in apa chu akwa wonga asam sei nyang mai te po chu a wai nyang boka ana se chuan kadu tak I thamayang kaifa kha hadam takin omsela kakal mai ri ange athil ti tur le tul anga piang chu keiman kalo ti vek mayang ati a tabithi in thalhel taka akwa wong na atang chuan atal chuaka afanu chala chuan afopa zoi muangin twal zol lama chuan achwa santa a tabithi chuan alan thei chung zong chu athlir wonga amit tuite chu alo parol le takiang kianga apasala khumbula chuan akir le ta a khoma chuan rilru athil tam tak ngai to chungin athuta a anun hian engkong nge mo zo atum tak le thi nu atana thil engmo tak khan nu chia tur aneyem ni zok engwangin nge ataksa chu ngoltot na hnuaya atluk tak asum don na le a bazar chu ahlu zok theidonem ni mithatak na tho ti kho bo sak tumin abei anilek lo mo ti in angai to newa
heti lai vek hian Simona chuan Anas hne na hagya tha hne na tanga athushiat ang chu siri zet hian alo report ve mek boka Pilate chuan Isua chu Galilee ramami ani ti a hrechianga Heroda hnen lama a hruai tir le ta ani kha ati a Anas chu a phok deuh hru a awa a em ve engtin nge chutia ati mai Heroda te chuan Jerusalema thunei na anga lo ti te chu a hre bok ani lom ni Isua chu maraka sa thon le dai adu ani mo enge ti atum tak ati tanwa no maya chumi nu lok chuan hagya tha hne na tanga thucha ron keng tu pakhat hi alo lut le hlul maya Isua chu Pilate hne na hruai kir ani le ta a Heroda chuan alo nui zabur hle a asipai te po in an nui so in an lo ti du da hle a ma se Isua chu engma soi lovin angoi renga zona an pek reng pakhat ma achang bok hek lo Heroda chuan ama musit ti entir nan thui lo kor moi tak mai a hak tira ama chu a chaw hle to a akal pe tok ani to chumi nu rei lo dewa chuan hagya tha chuan Anas alal in chu apana Isua chu thitur a chung thu rel thuk ani theinan theitop cho in a beizan khwa zak maya chera chuan chaw mel tak hian a thun noka engkim a felvek ani tamaye khenbe chau lo chu maba kan nei talo Pilate khan a tak takin thil ati a ma se atopa zong ti hlum thu apek ve tak kha ati a Anas chuan chu engtin che ange ni ta ti in alo zota hagya tha chuan Isua chu in chung a hruai lu ta ama veng tu sipai nen an pani chawin zo na chu an zot ta a Judami toma ti boy thei turin in chunga an lut hau lo ti chuan Pilate chu aron chuaka ti hian han soita a engma aswal na kamulo ti in aron auta a ti chuan kut an manawanga tang pakhat chwa tura chuan Isua nge chuan dua Baraba ti in mipui te chu a han zot ta a Isua chu tlem shem na tortir nu a chwa le mai atum thu a han soita a ma se I thumin ron ang khan ringle fia leng long tak hian I chwa mai ani chuan kai sara thian inilowa kan nga yang ka han ti chuan midang te po chuan min lo pui bom te luai boka chutia kan phun tamur mur chuan Pilate chu atilung ngai ve ta dewa ma se atuang alati cha ve tlata kalpui ula kheng betro ti in kan han cham rol le ta duala chu chuan Pilate po atizam ve ta dewa ti hian thu aron peta a kalbo pui thuai ula zuda telal hi kheng betro ti in ti chuan asipai te chuan an hruai ta a mi an khen be photo na mun luru mun anti khochak lam kulpon lama chuan an kalpui ta a ama ka zui ve zel na lama keipo chu ka chaw hle maya ma se kan mi le sa tam takin an zui ve boka engma thil fel lo chu a thleng to em lowang ti in a han soita a luru muna Anas Golgotha lamatanga thuthar lo thleng nga kin a thu vungvunga kaifa anatlat mai si chuan puithiam lal berni na le Heroda ne na an in lai chin na chungchanga thil a khoi poi te yangem o ti in ain ngai to buai hle a khonge isakara he omdai chule enga tinge kaifa chanchin minron shil tura alo kal hlek lo chule ti in ama hriat tok lek tur hian a phun no boka mase Simona alo thleng ta thut maya aha in atha atholo mel hle maya chutia Simona ave thur lai chuan Anas chuan thilakal fel theyang chumo ti in hanzota Simona chuan rom ho in khen be pa ngai anga ka ngai maya tun trumpo hian mi pathum lai chu an kheng bet dona rom ho chuan an ti dan pa ngain an ma ni khen be na tur thing cross chu an putir hloma ma se Isua chu achaw hle a atok pui nok maya ti chuan mi pui zinga mi khwal pakhat chu an man loka Isua cross chu an putir ta a Golgotha ka han thlen chuan cross an phun na tur ban khur an lai te chu an lo thir vung hlama mi then khatten akil na tur thir khen le tubo an lo keng te chu ka hmu boka chu tiang renga thil rap thlak chu mu fo ka du lo ngot mai khen be pahni te ero kha chuan an chetin renga phunin le tong duk dak lo pui an phu chhuaka Isua ero chuan engma soilovin atuar top mai ani Nisa nuaya chuan an khai kang ta ani chu
lalpa analua deuh lo mo mipui te ama ngai tu te po chu abul hnaya ankal theilo huau ni ang mai ani mipui zimur mur ho te po chuan I suwa chu leina tak le ui ema hantra khumbok bok mai hi an chak hle ni hian an lang boka achunga chuan tong chi thum la in chin chiana an ziaka alam phei chu in ang vekani ome hei hi isua zuda telal ani ti na ani ome chutia asoi lai chuan anasa mel chu thinrim na hlirin alo khatta a ma se simona chuan asoi zom zela chu mai ba ka kho om dan te chu alo dang lam zowa thlipui lo tle mai tur angin aron om takui kui mai ani ati a simona soi chu adik ngei mai ko thlang lama tang chuan chhum cha mup mai chuan khopui chu aron tuam ta mup maya chhun lai ani a ni po avan leizol emo chau alani a kho om dan chu alo dang lama ti chuan thlipui na tak mai chuan khopui chung chu atuam ta mup maya kola phezoi zoya trek la le khopui ri te chuan khopui chung chu a ngor dur reng boka ro pui van on sur tluk boka mipui te po chu thlipui hlavin antom im zo vek to a kothera te chuan tui hok na men lovin aluang huau boka kidron lui te po chu akwang khat pungin aluang dum boka thlipui chu khosakrel hun thlengin natakinat le a thok le khata aron thok phut ang bok chuan thok le khata are le ta duak maya chung zong te chu are fel chuan anas chuan hage tha kai tho turin achhia hlo atir ta a anas chuan pilata hnena arwang chu labo wat turin ka hrilange nitlak ma nge in an khen be chu an zo turani naktu khi cholni ani a cholni a cross a ala in khai kan reng chu adik lovang hagya tha pilata hnena chu thu chu vathen la simon nang chu golgotha lama kirle thuaila va en thi thlai te thil thleng ang chu arang thei ang berin min han hria tir le thuayang che ati a en thaturin om tak pani te chuan ma ni ti turlam lama chuan an kaltanal nala anas po chuan thuthar engemo lo thleng tur ngak chuan a thove ta vunga kaifa lam kha chu a thei ngil mia to a ma se isakara mel an mothut chuan kaifa chu ati hre chuak le thuaya isakara chuan chibai anas ti in thutna lam chu apana tukin thleng khan abula ko oma karon chu asan hlim hlol ani hi hadam taka amut that thei chuan a that le mai chu karing ti in anas chu amel ran maya ishe thia mang chu mo achet chuan ama in atin lo thuayanga athi pha mayang tabithi chuan amomo via wangche ani chau chu itlo theyanga kaifa ero chu motum kher su angche tu matlo karem ti ri lo tlat anas chu athungai thak chuan atibing chuk tamaya hagya thale simona chhuwa tak nu darkar ni don lai aliam ta ti a chuan hagya tha hne na tangin thucha alo thleng le ta a anas po athu thar hria chu tuipui viau ma se angai na ero a hrelo hle a alandan mai chuan nazaret isua chu midang arwala an khen be vete sheom tuara an room lai chuan athi fel der to a thucha ron keng tu chuan nitla turin tlang chhip te ron chhun eng le tarui thei tura thlipui le ruwa surte are fel vek thlenga thil om dan te chu a hril veka anas chuan athi ti ihre chiang ngeyem sipai ho te chuan an enfia rengem ti in a hanzota thucha ron keng tu chuan ka hrecha lo kapu ma se hagya tha chuan roma sipai ho chu enfia tir turin azonga a enfia tir nu chuan cross atang chuan khothim ma ngein an la thata veka chung rom sipai hovin an han la thalai te chu ka mungeya kapu lungai du su an vain an thivek nge yang enge thil dang alo omem kapu hagya tha hnen lama kakal le mai dona sin ati a anas chuan hagya tha chu hanhril la ruang an lak thak fel thlengin golgotha a chuan om ve reng turin kadu ani chung ati fel zo chuan heta minron mule thuai ro se ati a ti chuan anas chuan a thlir liam ve ta a
pon lamatuk verbula chuan thu in khwa chu angak thim ve ta a rei tak nu a chuan hagya tha chu alo theng ta a mi an khen be dan chung changa atop thenga thil om dan chu aron hril ve ta a hagya tha chuan rin hlel rol lovin athi fel ta e chu mai po alani hleinem isua ruang chu an la thla a khampanga pai thlak dayan tuma ma se Josepha arimathai khwa amile Nicodemate pahni chu arwang hlom turin an lokala pilata veng tu sipai pahni an ron hruai boka pilata mingin Josepha chu an peta ani kha a hanti a ana chuan engtin nge ruang chu an ti ta ka ati a hagya tha chuan kan enjui ta zela Nicodema chuan than puan keng chungin mi lo kal le kal lo a en thi thlai renga ti chuan ruang chu gas mani huan sir than thar lam taka chuan an phum ta ani mei che then khat ten trap chungin an zuya chung ho chu ni lengin cross bula khan an om to renga mi pathen khat te chuan an phum lai chu an lo thlir reng boka azir tir som pani ho kha an ni ngei ka ring ti chuan than kong ka a chuan lunglian puin an khar ta a hagya tha le simonan atuk zinga thu an ron thlen le lai chuan anas chuan athuruk le athil lo ruwa man ruk dan te chu a hril du lem lova Sanhedrin ho ma a thu soina anei ma chu kaifa thak tur chung changa athil ruwa man ang chu lati rik chwa lo atum tlata thil pakhat min tilungai deuh tu oma chu thil chu kan ti thei ngei ka du bok chu hei hi ani than isu an phum na ven chung chang thu ani azir tir ho khan an lo lak bo mai chuan a buai thak le ang ti hian ka ngai tu ta dewa pilata hne na chuan keima ngei ka kalanga rom sipai pahni emotal chuan than chu ni emotal chu than ven tir turin shil ka du ani ati a Simona te thian don chuan kan mi le sa te po chhun zanin an oma ma se rom sipai idu kherani chuan kan dilanga ani mai lom engchen nge than chu kan ve nang an tita a anas chuan nithum ayat lem lo ngei ni se nithum hnuwa a thole tur thu a soi fo thin kha chuti lain zirtir ho kho sajia in en thareng bok turani ang keitu na hian tempula ka kaldona puithiam laltele rorel pol then khatte ruain pilata hne na ka vakalanga nimin thil thenga tangkhan inzom khom na kan nei ni ti kan hriat tir pa thei ka be sei bok ati a pilata chuan anas a hawa palai lo leng te chu musit deuh tak hian alo dong songa thaler thushil tu ve mai kha adam lai khan in hlau em a tuna chuan athita a chuti chung po in la hlau cheu mai animo eng mihring nge mo in ni hlom chule ti in an ngen na anga piang nial kal tum ran le narkir le vek tum tak hian alo ti phiar hloma ma se rom sarkarin an lo thlir ruk reng rambuai takaro rel tu le enkol tu ani na angin chumi kuma Jerusalema buaina chete lo thlendan po chu a hrechiang hle a Israel telal Nazareth isua an khen be thu chu da thatri tha ati deuh po anima na Isua cross chunga athuziak atar tir thu chu a han ngai to chuan anui aza hle a ti chuan ka sipai te chu in la theyang vakalta ula than po chu a him thei ang berin hansia mang chu ati veta a ti chuan a sipai te po chu puithiam lalin angen ang chuan kal turin thu apeta a ana su kal hlen ku zo tuk cha kai fa ti tur ang zong te tivek chunga pilata hne na palai atir lo tul bok nen a hun chu buai reng rengin a mang ni leng zaka hetiang taka a buai le ha em awang hian a chhia hlo in hagya tha lo thlen thu aron soilai po chuan khuma alamuta chewa a chhia hlo chuan kapu thupoimo takkengin a in soisi a I mu theyangem ati a anas chuan theite renge a ti in a korfual a hlip loka hagya tha lam chu apanta a hagya tha chuan thlan veng tu sipai te kha tuna hian tempula puithiam ho te nen an oma isua ruang kha thana tang chuan abodai to ani ome thil lo thlen dan
han soi te chu an tuma ma se an thabar lutukin engma an soi hlei theilo nangma ngei lo kalin an thu chu ron dong songla a thaberang aron ti tamai si ana su amang angta rang takin alukhum chu ada a hagya tha chu akal santa a temple awathen chuan sipai ho tele puithiam ho po chu an lo la om renga thil hril fia tumin an lo la salar lar hloma ana suan abula tangin thil om dan chu han soi le vek te u atir phat atangin engma mai in nei turani lo aron ti ta a sipai te chuan tunge soizo kang tia in ron deuh tak hian an han in mel ral ral hloma atopa zong pakhat jok chuan a han soi tan ta a huan chung chu aron vot tan hle ta a meite kan chema kan in ailuma thlan lam hoya thu in meilum chu kan aya khwa awar trep tia chuan lir alo ngeng ta a keini thian dun po chu leya kan tlu ngal dora kan han har le meu chuan thlan kong ka khar na lung kha lo in lum sonin achunga van tir ko pakhat lo thureng chu kan muta phut maya thlan chunga chuan thlan puan chau lo chu engma dang mu tur a om talovani ana suan an chelo bor bor chungin sipai te thu soi lai chu alo ti to pa atok cholutuk imu hila imu mang isoi ni lek chu midang ho kha enge thil om dan chu han soi ve te u nge inmu hil ve emni jok ati ta khur khur maya chuti taka aron hau ta mai chuan sipai ho te po ati thin ur ve ta a kan zawaya aya thu soi kha adikani ti in okhatin antang ve ta tlata toma an mutholowa lungpui chunga angil lo thu po chu an mu theu boka korfual war ha a mel eng phut mai an mu thu a te chuan an lungrual tlang hle si a anas po chu lungnur takin angoi tarenga chuti lai chuan puithiam pakhat hian sipai pakhat ne na chuan athil soi lai chu soizom zel turin alo ti a mei se then khat thlan lampan a local kan hmu lai chuan keini ho po chu thi ang derin leya kan tluphung maya heti lai hian ni po alo chuak suar to a vantir ko chuan an hne na thu soin engma hlo tur om lo thu te alo shila ti chuan nazaret isu chu a thole ta ani ti thu te ashila ama anjal na mun te entirin thlan chunga chuan a hruai lut ta hloma chutia khopui lama kirle tura an kalyam tak no chuan keini ho po chu kan thepru ta zal hloma thil om dan ron soi turin he mun hi kan lo thleng ta ani he puithiam ten sipai ho te thu soi chu ti danglam ngai na an hreta si lova an thu soi dan la chu a in ang vek mai si an mang ang ta a pona sipai ho hriat lovin an va in ron khom ta a anu rei lo te a chuan an lo lut le a puithiam zinga pakhat chuan in thu soi kha kan ring hlel lova ma se in soi dar wak chuan Jerusalem a hian thil thalo tak a thlen ngei dona kan mu thil hlanin zirtir hoten an rubo dai tia in soi mai tha in kan hria ani ati a sipai te chuan nilul love pilata po in eng ang chawin nge angayang ni min kheng bet ve ngal mai do na sin pilata hi in la hre chiang lowatin ani hi ati a puithiam chuan a hre khernang lo hria po ni se kan ti fel ve to mayang poisa hi chuan thil ti thei takani nangni po enga nge poisa chu indon lo bi kangni tangkaza theu kan pe yang chewa chu atok thokhat ve boklom ni atita a ti chuan sipai ho te po chu an in hril ru chhong zewa poisa lak mai chu an rem ti tlang ta a ti chuan poisa te an in hlan fel nu chuan temple atang chuan an chuak ta a mit nge ya mutu te tabithi le kaifa chu reipo an in nei man lo tia chuan kaifa chu adam lo tatlat mai si a tabithi chuan alo be sei ai ma in an nu panun po chu alo phui suin achang tlung ve a putar hausa mani masial tak mai chau ni tura alo be sei ai ma in kaifa chu nupui te ngai tu atak le mangai na nga tak mai ni a chutiang thil te ani awang chuan tabithi in a mangai ve na po chu
ani telin alo zual ve ta sau sawa Kaifa mutna khumbula a han thu nyang mai chu kumsom ni pakhat mi chawani ring an omlo hia lang atlei rol biang hrisel mam thal thin te kha are zo veka amit khurte chu athukin asen rem to boka asam te po chu khoi mam lovin atha bor chhor mai to a Kaifa en kola abuai hle chung hian isakara thupek chu zomin mi tuma puithiam te meu po damlo pindana damlo kantura an lu chu aphal lo reng renga chutia abuai hle lai chuan khopui le temple chanchin chuan aron deng ta a Nazareth Isu an khen be tak nu loka thil lo thleng rap thak tak mai kha Miriam ne na tanga athil don chun chu animaya Kaifa te ma changkan deuh hnu a Joani ne na thil om dan chiang jok hre tu rakal atum ril ruta zoka Kaifa anat atanga kar nga nalai ani to a Isakara chu Kaifa atlo zo in tabithi ne na alo kala ipa hian damlo hi han to a han biak lokte adu hle ni in ka sia a reilo deuh chu tlo tir maila a that karing ma se mini som panga ai rei chu om tir su angche tin Kaifa hi atho har pe lo ti iseboka an bula i om ve reng chu apoi mo hle ang aron ti ta a tabithi chuan chu tle min a tha deuh to a ingai ti na emni ti in be sei tak le ngaklel takin a han zot ve a Dr. Chuan a thatan via ve ani telin a thave chhoshet shet zelani hi ma se hei hi ria angche inti harle tho harvel hi tumri lo se atan ala thari ang ati a tabithi chuan ni e doctor ka thei anga fim khurin kalo en kolange ti in amang tha ta ngala Kaifa pindan lama chuan alut le ta a Kaifa ne na chuan Kaifa kapa in mu che adu deuh ani ome kavako ti range in kom lai chuan in bula kalo om ve reng don nya ati a ti chuan anas po chu alo thleng ta a Kaifa ne na an han in kom po chu an phurin an in po ton hle a Kaifa katlo lo rei to hle mai che temple lam rong bol na lama ilo tho chwa ve thei thoi ka be se Nazareth Isua kan han khen be atang kham kan re dun ta wang maya ma se han ti vak ngai na ka hre chuang hleilowa azir tir tela an bo dai tamai si khoilama nge an tom bo na la kan hre bok si lo ati a Kaifa chuan engzat che ange an ni a ati a ana chuan a thui hruai deuh bik zwal chu mi som pahni emolek an ni a ma se eng ang che in nge aru ka zui tu an om phei chu kan hre chia lo ari mathai kho ami Josepha thilti dan po kha ishelo mai theya a mel ngei nania ka ngei ni pilata hne na akala pilata le anupui te nen hian ari mathai kho a lo kho sadun reng to thin an ni a ashiat po alo hre ve viau nge a Isua ruang chu cross atanga lak tha ka dir ta a ti chuan Isua ruang chu ama than ro siama chuan aphum ta a than thar lam tak ani nge a ti chuan le ruang chu abo ta dai mai ani chu a han ti chuan Kaifa le tabithi chu an phok ta hle mai Kaifa chuan abo a Anas enge isoi tak alo ti ta chul maya Anas chuan bo chia nge than po chu sipai te kan ven tir tlata than po chu kan chin chia ngal thapa akongka a lunglian pui kan da ruau mai boka ma se sipai te chu thuwa u van tir ko chung chang thu chuan lama siamin an lo tlan ho a an mut thuk lanin azir tir hoten ruang chu an rubo ti chu hriat sa ani mai ma se apoi vak love thakat ai tam ma ani to a engma fel lo om ri lo hi engma fello a om hri lo hi ati a doctor chuan pon boruak te hi pa intihar tur shilin a that chho le thei hun tur chu fim khur takin a thir renga adam lo en kol lai po chuan engamo chen chu thatlam aron pan ve ta a ataksa te po alo chak ve ta deuh boka kar ni zet aral hnu chuan Kaifa chuan tempula akal thei to le to lo te chu Isakara chu azota ma se Isakara chuan Pentecost ni aliam ma chuan lakal ri lo ala that karing he kut ni hi abeng cheng thei si mi la an than hem thei si a ati a
Kaifa po chuan thu oi takin athuron chu apom ve maya ma se anas ahne na len phalna ero chu ala shrama atuk zing atuk thuan an ei kham chuan Kaifa chuan Tabithi chu apa hne na alen tur thu te chu ashil ve a karwalin local ve ngali du em nge remruat na shan inei zo kem ni ati a Tabithi chuan nangne na han kaldun chu kadu hle mai ma se Joani Heroda kai zaweng tu chuza nu pui kha ilasiat karing khami hne na khan thu ka cha miron tlo turin katitlat maya Jerusalem a hian a om ngei ti ka si a minron tlo thut thei ve reng boxi a ati a chutia chuza nu pui le Tabithi chu thian in kom ngei an ni a hriat chuan Kaifa chu alom hle a Heroda kota thian dang anei bel theidon ni in sia a chuti lai chuan Joani alo thlenga Joani lo thleng chu Tabithi chuan phur takin alo loma mu che ka chak to te sin engma po ngai sak theilek lova damlo pindana ka kul chou ringot dan te hi i shelo ani hi Joani chuan kalhen kut lai khan Kaifa chu a thawak lo ti chu kan che to a ma se tu na chuan thale to a kan lo ngai ngot asin ati a Tabithi chuan ni e hei alom om ngot mai a thaviau to a tuna po khan kapat lo turin akal chhuak ve che ani kha engpo ni se I chanchin min thil ve phot mai te engtin nge I kho sak tak zel ati a Joani chuan keichu ka thakop mai tun lai zong thole na chungchang khan min ti phok lek zo ani hlom om himo a han ti chuan Tabithi chuan a hre thiam lo kher mai ka va hre thiam lo em eng thu nge I soi tak ti in alo meng phok ta hle maya Joani chuan Isu kha thana tangin a thole ti I hre na nge ati a Tabithi chuan arwang bo tho chau kha chu kalo sia a enge thil om dan chiang takin han soite ati a Joani chuan khoilai tang chuan nge kan soi tanang rom ho khan an kheng betani ti chu isia ang tiro ti in meng phok deuh tak chung hian a ham ti a Tabithi chuan kha chu ka hre a ma se Kaifa adam lo ta ka wang khan engma ka hre zui talawani an khen be ma tang khan adam lo ta si a ati a Joani chuan an kheng betta ani a inti hlum dan rap thak tak chu awani em khopui po na tlang chunga khan ani a Mari Magdalene le mei che then khat te nen chuan kan thir hawa rap chungin kan thu a atuar na chau kha kan tra chan chu ani lo rom sipai hoin kan be se te min ti bo sakta ka wanga trap kan ni pa form boka hria thiam har po kan tingot mai a tha in mangai na anga zia kha chuti laya thil ti theina a khat ni boxi adu phot chuan cross atanga lo chuka sipai ho te po chu aron ti chimi vek thei chu kan rin te lul nen athita mai si a atharau chu apa hne na akol tira ti tak zetin ani ati ni athi thlengin a mel chu ro puina in a khatani engti zange Tabithi itra tak ati a Tabithi chuan akutin amit chu a hupa onem tak hian chu thila chuan kapa le kapasal hi I hmangai le ngai nat em thi chungchanga chuan amo phur tu chu an ni ngei mai ma se soizel te khongain alo ti a Joani chuan a soizom zela rom sipai ho ten athi chiang ngei ni ti an hriat nu in arwang chu lak thla ka ni a Farisai pahni aru ka Isua zui tu ni om tak te chu Pilata veng tu sipai te hne na tangin an lo kala sipai te chuan ruang chu chumi te pahni hne na chuan an hlana chumi te chuan huan chung lama an kalpuita a keini ho po chuan kan enjui ve ta a thlan pakhata an zal lai te po chu kan lo thlir ve renga ti chuan thlan kongka chu lunglian pui mai hian an chhina an kalsanta a ti chuan keini ho po chuan in lam kan pan ve ta a arwang chunga rim tui the turte buat sain zantin mai kan buai ve ta zak zak maya ti chuan atuk chol ni alo thlenga zinga arwanga rim tui hnoi tur chuan kan kala huan kan han thleng chu mak kan ti ngei mai thlan chin na lung kha lum sonin alo oma thlan chunga kan han lu chuan thlan puan lo let reng chu kan hmu a ma se Isua ruang ero chu a om to hau lo
chutia kan hoi hai reng lai chuan mi pahnih puan var taksinin kan kianga chuan mi pahnih puan var taksinin kan kianga chuan an lo ding reng maya kan rap te asin ma se pakhat jok chuan ti hian a han ti ta a engwangin nge mithi zinga minung inzon galili a rong bol laia khen be a om tur thu le ni thum hnu a tho le tur thu a soi kha in hreto lovem ni ati a kan lo hrete meu maya a thil soi thin kha a lo thleng dik tran ani ber mai anung le nge ni chi chuan zirtir te le midang te hril turin lom takin kan hota ani ati a tabithi chuan zoan ithil soi chu i hriat chian hmel hle mai si a in bum na thil lek ani lowang mo chung mi pahnih te po chu van tir ko an ni lo ve mai thei bok lo mo chu tiang thil chu kapa ngai dan ani hau lo engtin nge ni te zel ti in azot zom le ta zoka kan soi zo photange chu atop na alani mai lo kan zawa in kan hmu thewa kan be mol hloma Mary Magdalene po in zinga huana a hmu boka tin azirtir hote hlawa pindan chunga an in kalhnan tlat na hmuna po alut bok tuna hian kar khat chung zet chu pathian ram thu zirtirin a in lara khongain ril ru phok lek na le mumang angin min ngai saklo shramla tun kar kalta khan olive tlanga a in lar le a chuta chuan malmin som hnu in apa hne na a chhole ta ani ma se Jerusalema kir le a tharau thiang lim lo thleng tur lo ngak turin min ti a tuna hian azui tu tak tak te chu Jerusalema hian an om vek to asin aruk te in an in mu khoma an soi hoin an tong trai ho thina sin engpo ni se ka ho phot athari ang in lama chuza na tho poi tur tam tak ka nei ani karkalta te khan ka ngai saklovin ka tha thlam rei ta si a isu ring tu alani meu mangsi lova enge achan tak phei chu ka hriat pui lova aman asya angchu ati a tabithi chuan zoan minron mu le nge ka du ngot mai ka thin lung hi abuai zota enge ngai tu turti po ka hreta love ka pa hian enga tinge heng thil hi a hriat ve hlek lo chule nge asya a oi du lo shim shim ati a tabithi chuan athil hriat te chu kaifa hril tur nge hril lo tur ti a hre thei meu lova engtin nge van tir ko chungchang te chu a han soyanga engtin nge mithi thole dan chungchang te chu a hril ta kangle anui zat viau lo po in a thin rim viau emo a hlim pui viau emo chu ani nge yang thil om dan thlir ru deuh reng chunga ngoi bo ri chu tha in a hreta a ti hian a ngai tu ta zoka zo ani soi angkha thil om dan ani takzet chuan hunin alalai lang thawang chu ti in kaifa po chu ani telin a tha chho ve hret zela ana san hne na zulen po chu a har sat talo hle a hon lama kong chhokal po chu hupur om te chiama angai bik talawa Pentecost ni alo thlen chuan kaifa chu anas a hne na leng turin a chhuaka anas alal ina anas nen anlo inkom mol lai chuan hagya tha man mo takin athil hriat ang ron thlen turin alo luta ka hre thiam ta hau lo mai le ma se mi puina satak mai hlim em om khom ka mu a ti chuan thil hriat chian tumin ka pan hnaya mi pui zimur mur lai hol vela chuan iswa zirtir then khat te kha ka mu a eng thunge an soi ti hriat tumin mi pui kara chuan ka lut ve ta a an soi zong zong phei chu ka hrevek to lem lo na a pathian thu tiam chungchang le zol nei ho chungchang thu an soi te chu ka hria a ka hria ta chuan aramik tongin an soya ma se khwaljin ho tam tak te chuan an ma ni tong ang thevin an lo hria a mitam tak chu thil om dan chu ka zot ta nge a Greece atanga local te chuan an ma ni tong angin an lo hria a tin Mesopotamia ami te po in chutiang bokin medai namte Persian namte ai kopta mi tele chitam tak khoi tanga local nge ti chu pathianin a hria ang chu ka zo apiang te chuan an thil hriat chu thu pakhat keipo in thu soi tu soi ka hriat ang thokha an lo hre zela ma se ka hrila che an ma ni pian pui tong nge in an lo hre thewani ati a chuti lai chuan anas chuan hagiat ngoilok te inbeng dai te
mi pakhat chau thu soi tu ani a ma se ramrang sanga tanga local ten an ma ni tong pian pui ang thawin an lo sia e iti na animo iwarui om em ve zu I inem ni atile ta sep maya hagya tha chuan chung thil chu an thu soi tu pa ngei po ka hriat vele ka zot ngal wata ka hre sual ani lo chuan chu thil chu zol nei te thu puan alo thlen tak na ani thu le chung thil lo dang lam ta te chu Nazareth Isu an khen be ta ka menga ti ani thu asoya thil pakhat le chu petera chuan Nazareth Isu chu thina ata athole ani ti a hre chiang hle boka Mesia ani thu po chiang takin asoi bok athu ngai thatu mipui chu zo zai mai po chuan an ring hle hlomani ti in asoi ta tewa atuk le a po chuan buaina lo om thar le ta chung chang thu report chu anas a hne na chuan a theng zut rang maya hagya tha hne na tang mai in ani to lova temple pui thiam te hial po in thil om zia hril turin anas a hnen chu an pan hloma athu hril an ron report a piang mai chuan kaifa le anas te pahni chu an lungai azwal zel mai si a Isua thole thu te chu an thu soya piangin an zeptel ani deuh zel mai si a hei pa ka thil ti theina maktak mi te ti dam theina te nein mi pui ma a thil maktam tak ati thin ni in alang box si nen ole ti khan episode ni na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode thumna min lo ngai thak sak le theu don nya